Bible-ah chuan Lalpa ṭihna-in min sual a kalsan ṭhin tih te pawh kan hmu a. Kan ram, kan hnam chungchang ngaihtuah hian Ezekiel-a'n, I kianga ka lo kalin thisen a tal velin ka hmu che a, thisenah tal mah la nung rawh ka ti che a ni. Ka thuthlungah ka luhpui che a, maimaw puan ka sintir che a, puan zai sinin ka tuam che a, savun tha mi pheikhawk ka buntir che a. A lo tiang deuh khan Mizo hnam tlem te hi zawn chhuah kan nih dan ringawt pawh hi a ngaihnawm ka ti a. Sangkhazaria 71 chho velah violent vawi thumna a lo lang a, chu chuan hnam mawl thisen a intih ropui ching mi lu te la a, thenawm khua te run ching kan ni min rawn hmu chhuak a, tichuan chanchin thain kan ram a rawn lut ta a ni. Chanchin tha hi kan champion pui tura Pathianin a min pek a tih loh theih loh hian ka hre thin a. Chumi ni avang chuan vawiina kan dinhmun hi en ta ila, ram tana beitu intite hian party chhunga kan thahnem ngaihdan hi Lalpa ṭihna hnuaiah a ni tak meuh meuh ang em? Ngaihtuah tham a awm a ni. Tin, lal kan duh luat avanga kan thil tih zawng zawng hi en ta ila, Pathian ṭihna hnuaia thil kal a ni ang em? Campang campaign au hla zawng zawng te ngaihtuah ila, hei tawngkam eng emaw di deuh a, chutiang khatiang chuan tiam a, chutiang chuan tih leh awm chuang si lo a, tih a awm tei vet mai teng te pawh hi. Tu pawh lo sorkar sel chutiang chu a awm fo zel. Hei ringawt pawh hi Pathian ṭihna hnuaiah thil kan ti lo a ni mai lo maw tih ngaihtuahna hi ka rilruah a awm a ni. Lalpa ṭihna nen chuan dawt a tel thiang lo va, thudik chanve a tel thiang lo va, thudik hrulah pawh a tel thiang chuang lo. Lalpa ṭihna nen chuan ni chu ni, ni lo chu ni lo a ni ringawt tur a ni. Dawt leh thudik hrula chutiang hmachhuan a thlin ai chuan Lalpa ṭihna avanga thlin loh hi a lukhawng a hlawk fe zawk hrim hrim a ni. Chu chu kan rilruah hian awm reng se thain ka hria. Thil dawt lehah chuan tih tak zet a ti. Hei pawh hi a pawimawh ka ti. Mizoramin ṭam kan tuar a, Assam ram aṭangin ṭanpuina a lo kal thei si lo a. Chuvang chuan ṭam tuar mipuite tan tiin Mizo Famine Front a lo ding chhuak a. Chu chuan mahni rethei pawh pawisa lovin ṭamina a sawisak mek mipuite Theipa tawp a dawn kan tumin ram pumah an vei kual a, tichuan hun a lo kal hret a, chu Famine Front chu Mizo National Front tiin party hei political party pakhatah din chhuah a lo ni ta a. Unau deuh vawiinah hian kan ti tak zetna hi kan ti tak zetna hi kha hun laia Mizo National Front a lo pian laia ti tak zetna nen khan a la inang ang em? Hei ngaihtuah tham a awm a ni. Politics a kan zuan luh hian ti tak zetna nena zuang lut nge kan ni a, eizawnna a ngaia zuang lut kan ni. Hei pawh hi ngaihtuah tham a awmin ka hria. Eizawnna anga ngaia hamthatna leh therhlo melh kar chunga Politics a zuang lut hi hnam hmelma lian ber an ni. A hlauhawm lutuk. Ram hi a tha zawnga chhe te tala a lo danglam ve theih phahna tur a nih dawn chuan ti a, rethei leh ka rethei mai ang, tawrh leh ka tuar mai ang ti khawpa tih tak zetna thinlung pumi ram hruaitu kan ram hian a mamawh a ni. Chu chu vawiinah hian Pathianin a zawn dan pawh niin ka ring. Tih tak zetna a van pawimawh em? A tawp berah chuan dik takin a ti. Kristian ramah hian dik tura inzirtir hi kan subject pawimawh lian ber te zinga mi a la ni ta zel a. Party workers, mla leh minister te hi Ngun takin i en ta ila, unit kan enkawlna kawngah te hian kan dik tak meuh meuh em? Bial kan vawn danah hian kan dik tak meuh meuh em? Mipui rawng kan bawlna kawngah te hian a inkhai rualin a dik tak meuh meuh em? Sorkar hnathawk tur kan lak danah te hian a dik tak meuh meuh ang em? Engatinge inchhan dawn apianga nuai chuti zat sen ngai anga? kan ngaih tak tlat. Dikna nena politics a zuang lut a, dikna nena ram siam thatna thinlung kan pu pha lo ta em ni ang tih hi ngaihtuah tham a ni. Ram siam thatna tur atana ram hmangaihna a zuang lut chuan dik taka sawi chuan a nuai tel a invawm hi a tul kher in ka ring lo. Chu chu a ni. Chuvang chuan chulai chu uluk deuhin ngaihtuah ila a pawimawhin ka hria a. Nuai tam tak senga inlei tlin ai chuan dikna nena tlin loh hi a ngaihsanawm zawk hrim hrim a ni. Chu chu kan rilruah hian awm reng rawh se. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, ti tak zet leh dik takin a rawng chu bawl rawh u. Pathianin a thu kan za tan malmin sawmsak rawh se. Tia ngaihthlak nuam ka ti khawp mai. Mnf hi Pathian a innghat, Pathian leh kan ram tan titu tin a innghahna lungphum pawh Psalm 20 hei helaiin kan tar kuau a, Psalm 20 chang sarih thenkhatin tawlailir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang titu te kan ni a. Chuvangin Pathian ai thil dang kan dah hmasa zel a nih chuan he ram hian nakinah harsatna pawh la tuar chho zel thei tih laia kha kan ngaihtuahna pawh awm tel se kei pawh ka duh a. Tin, sum leh pai leh kan chakna hi sawrkar sawrkar kan nihna avanga kan chakna hi innghah chhan berah kan hmang tur a ni lo tih hi vawiinthleng ka thu vawn a la ni. Ram rorel lai chuan Pathian a inrawlh a, a duhte a tung ding a, a duhte an amthlu mai thin. Chuvangin mnf party leh Mizo hnam min dintu duh.